Pu Biakhmingthanga ropui thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. A ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. He viewers te i mi tanpuina kan mamawh tih hria min tanpui thin a kan lawm em em a, min tanpui leh zel tur pawh khan inkhawina ka rawn dil leh duh ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Biakte chibai le. Aw chibai le chibai le. E hei inkawmna hun tha tak mai min pe a ka lawm hle mai. Tunah hianin khawi khua nge a awm a i hming pum te hi kan hre lo a heng te hi sawi a rem thei nge? A rem loh pawh a awm hleinem hei Rawpui khua Hnahthial District tharah hian kan awm ve a chuta Seilian leh Piang chuan Ka nia hi ka la awm ve reng a. Aw aw. Chuan ka hming hi ka hming pum chu Biak hming thanga chak chhuak. Ka nia Pu Biak te te min tia. Aw aw. Koh dan hi chu ka ngah ve mai. Nia Pu Biak te ti bak khan kan hre lo che a lawm awm e. Aw e kan rawn kawm chak na chhan te chu maw. Hei pasal tha tak mai ni hian kan lo hria che a. I number te hi kan han zawng kual kan han zawng kual a hei vanneih thil thuin kan han tawng hlauh mai a a lawmawm a. Ram chhuak thang in nia an ram chhuah engtik kum atanga ram chhuak nge in niang aw kum engzah vel i nih ah nge ram i chhuah tan ang tih te kha kan han hre chak a. Tin in ram chhuah hun lai hi hmanlai ang hun kha ni deuh tawh a tunlaiah hei sorkar in an han khap atang te phei chuanin in lung te hi leng ve thinin ka ring a. Khang lai ram chhuah hun lai khan kum engzah i nih atang vel nge ram i chhuah tih te kha hriat kan han chak deuh a, min sawi sak thei ang em? Ram chhuah ve han tih te hi chu naupang naupang tet atanga i ram hnuai ngaina a Mizo pi leh pu tena kan inthlahchhawnna ah sairu kherh atanga bul tan chho ve kha kan nia. Tikhanin a silai te kan nei lo vang hian ram te hi kan chhuak lawk lo a, mi ta haw te khan Engemaw tin daiah te leh thlawhhma a sanghal veng te hi chuan ka han chhuak. Kum 21 bawr vel chu ka ni ve. E e, a nei tak chu nei tak chu. A chhan chu ka sawi ang khan silai te kan nei lo a, engemaw tia ipte pui leh sairu kher te leh khatiang te kha chuan kum 10 vel kan ni tang hian Daiah thang kam leh eng emaw tikha chuan kan chhuahna hi rei tawh a. Aw mi silai keng te kan zui ve a tiang khanin kum 17 vel kan nih atang khanin an chawfun te ak khanin tiang khan an hnung te pasal tha hnung te chu kan zui ve fo tawh a. Aw aw. Mahni kut zalah chuan kum 20 hnih khat kan nih vel atang khan bul kan tan tak tak chauh a ni. Umm a ni tak chuanin enge i kah hmasak ber le ramsa kah hmasak ber hi le? Ka kah hmasak berah chuan sa pangaiah hi chuanin sakhi hi ni awm e. E sa malsawm an tih ang chi ni maw? Umm. I kah hmasak ber i kah phei chu i lawm ve dawn hi maw? E khai a. A baka kan tawn ropui hi kan hring nunah hian a tam lo ang a tih te pawh kha a ni ve rum rum hmasa berah chuan. Umm, a lawmawm ve duh dawn em mai. A nih leh, sanghal ang chi te hi kap nual tawh tho vang a. Aw a, kap ve hlek ti tawh e. Aw, i sanghal kah velah chuan enge han beih ngai deuh te Leh han harsa deuh ang chi te. Umm. Aw bul kan han tan deuh lai kha chuanin awm ve bawk e. Umm. A tlem a zawng te chu kan van neih pui ve a, patuai kan nih a kan bul tan lai kha chuan sa te hi a kahna lai tur te kha kan hriat loh vang khan a a rem lai lai han kan kap a, min an tlu nghal lem lo a, an thi nghal lem lo a, buaipui ngai te pawh kha a tam a. Umm. Ah, nuihza thlak pui pui te pawh hi tam ve. Aw aw. Chung te chu han sawi kha a rem ange emaw thlak a chak awm alawm han nuihza thlak deuh te leh han harsa deuh ang chi te kha maw? Umm. A awm ve e, thian duhna tum khat chu thian duhna kan ah ka in a lian lem lo bawk a, a rem a mawng a tamah hian Tlangah kan han lawn chhuak chho hi a mawng tam hi a lo lang a, chuan ka kap ve thawr mai a. Tikhanin mak deuh mai hianin a mawng nghat hian a tlan hmuk. mai kha sanghal kha mak hi ka tia a ke hnung pahnih hi hei ui thut ang hian thu a chhuk zawng hian chak lutuk mai hian tlan thla nghek mai a khutah kawrah ah kha sanghal kha mak ka ti. Dang te chu tun hnu angah te hi chuan khatiang ah pawh han tlan lo khanin An han tal a, eng emaw kan khawng hlum emaw kan kap nawn emaw mai thin kha nia. Kha kha chu a a neitu leh enkawltu awm ni mai awm hian a mawng tawlh si han chak em em hian a tlan thla khut a, kawrpui a tlan thla an harsa a min ti hah ka va thian duh mai a ti lo chu Kairil bawn tik karah kan zu um a ti khan a hang ang chi te kha chu sawi ve ting tur hi chuan a awm thluah mai. Umm a, sanghal mak ve tak chu chu a mawng nghat ringawt a tlan mai chu maw? Aw, ke pahnih hma lam te khan tak deuh mai khan a hruai thei tlat mai a, enkawltu hianin a ti tak a niang a tih mai awl deuh hian a awm a, hla tawk a hnai te a mi tur si kha hla tawk a kan hahpui hrep a, a pian te kha a awm ve. Nia ram chhuak tak hi chuan thil hi tawng lo ang tih ngawt hi theih lo mak deuh deuh in tawng ve maw? A keini ang aw. Aw aw. Keini ang te hi chu mi fa te mi te kan ang lo a kan tluk lo a eng emaw tia khati zawnga ngaihnawm tur ang chi te hi thil hi kan tawng tam lutuk lo a a taka mita va hmuh a Thian dun emaw mite ina min zui emaw a ka ti ang a, mita hmuh a hmuhnawm chi deuh kha ania a thu ang zawng hian ka hmuhnawm ka ngaihnawm lutuk thin lo va zawk a na. Aw aw e a video te an awm phei che chuan ena hmuhnawm hmuhnawm hle mai. Khatiang chi deuh kha kei ka chanchin leh ka tawn te hi chu ni tlangpui zawk mah mah a. Aw. A nih tak hmanlai phone te chu lo la awm lo awm tawh te chu ni se chu. Umm umm. Hmuhnawm deuh deuh nuihzat thlak deuh deuh te pawh awm dawn ni. Aw aw nuihzat thlak deuh deuh te aw hmuhnawm tak tak mai. Kei a ka chanchin tawi te khan belh chhah lawk ang a. Aw. Kei chu mi tih theih loh leh mi nan ngam loh han ti duh chi leh eng nge maw i kham pang lampang te He thingkung sang leh eng emaw rual rem lo awi deuh tih vel te hi ngaina a bawm chi deuh hi ka nia. Chuvang chuanin khang ang te khan hi chan ka chanchinah pawh a a ngaihnawm ai mah chuanin a hmuh a hmuhnawm chi deuh a rap awm chi deuh laiah kha ka duh dan leh ka tum dan thin hi nia. Chuan a nih nghal chang lampang hi a hliam lampang hi duh tur awm. Engzah te nge nghal chang te hi kah tawh ang? Umm a a tir lam te kha chuan ka chhiar ve a mahse a hun te lo kal bek bek a han chhiar peih loh chin hi a awm ve a chhinchhiah theih loh chin hi a awm ve a kap vel hlek tawh e. Nghal chang maw bei e kan thian dunin tumha chu kan Van nei hlauh mai a, sanghal khan lo tam khawp mai sawmthum chuang rual khan lo awm a, an lian chiah. Tikhan engkap a a thi mai si lo a, vawi thum lai khan an mawng lawm atangin kan hawl zui a, tihian thianpa khan aw saw lai hnim tih karah chuan a lut e tia. Tikhan kan han khawiah maw khawiah maw awm kan tia keini. Tikhan kan han lut chho ta. Ani nghalchang kha lo thi mai lo kha. Rang lutuk mai hian min rawn nawr tlat. A feikhawh upa in a feikhawh ang an tih hi chu a dik viau a ni. Chhun eng a ni zawk a. Zan tlai thim deuh te phei chu ni se kan van duai ang keimahni taksa tan pawh. A pian hnim tik kara a lo bawk lo in kulh tawh kha hawi lai hian nge a awm tia kan han lut kha ka thianpa hi hmasa zawk a ka lai khan a awm a tia han tum chho dek dek kha a rawn zuan a rawn phim ta lehlam lehlam hawi zawng hian a rawn tlan chhia silai kha a sanghal hawi zawngin a lek phei Khatia lek phei chung khan a rawn tlan chhia a silai te pawh mu thun sa kan nia. A sanghal khan a rawn nawr kha a silai te chu le a lo hmet tho nain A lo hawlh bet ta, a lo hawlh kawi hman a mah kha a rawn tai ta lo kha nia. A bul lawkah khan kei lo ding sa zui mai kha kan nih avang khan a tia han nawr kawi tlem a lo kual hlek kha ka lo kap ta, keimah pawh chu mi rawn ta lo a, mi rawn nawr fuh ta lo a. A bul lawkah chuan a thi ta hlauh a, chutiang te phei chu ni lo se. Khutah kham hnuaiah a tlan thla anga a inkhawh thla kha thlang tawka a lak theih lo amaw te pawh khanin ih ti mai tur leh hahpui deuh tur kha kan nia. Khatiang te kha nia a hmuna han hmuh a hlauhawm a hnua han ngaihtuah a nuih zat thlak si ak te kha kan tawh dan mai mai a te chu nia. A mang an thlak ve duh khawp ang sahliam kawr deuh hlek chhui phei chu maw? Mahse a hnuah Nia. Tum khat chu kha ka sanghal nghal chang sum sarih dar kua zing dar kua kan ram riak fawng tur a hi kum mah an lo awm a nghal rual awm kan hriat avang khanin Kan han um a, mi pahnih ka hruai a. A nghal rualah kha chuan kan rim an hriat avang khan an lo insa seng a. A sanghal kha mak ah a lian viau mai a, a zu hmu hlauh mai a lo kal ruk ruk a. Hlam hlam hnih maw bawr vel te atang khan ka kap a. Kan kap kha chu A phun nawk nawk a let tawp mai a kha sanghal kha mak ka tia. A fa mak mai. Tawng ni si lo khan hei a phun deuh nawk nawk a a tluk pah khan maw a thi tur chai chang kha e nang zawng nei tu pa nei ni maw kan in tia amarawh chu a lum pawh kha lum chuang lem lo a a tia kan kap let tawp mai kha a phun deuh nawk nawk a rin a ri nawk nawk mai a mak ka tia. Ah han hlauh lampang ang zawng te phei kha chuan ka hlau lo a ngaihthat lohna pawh ka nei lo a ah nang zawng mi duh lai nih dawn hi a ka tia ka tiang te kha a nia ah zan phei chu ni se a nuam lo deuh dawn chu aw ah upa ten an lo tih fo te pawh hi an lo ni ve dawn a nih hi ah khuanu emaw ah enkawl chu nei sa an tih te hi kah theih reng reng loh te pawh hi an lo awm ve bawk a. Chu a nghal chang a pawh chu ah khang hun laia anmahni ho leh khalai bial chhunga a lian ber te kha a lo nih ve takah chuan a nei neitu leh enkawltu khan an lo lo an lo la ui ve viau aniang a te ka tia. A tawng dan a rik nawk nawk dan te pawh kha a mak a nghal dang a te pawh hi an han ngek leh an han khur ri hlawk hlawk te chu ka hria a kha kher kher kha chu a rik dan a kha a dang dai lutuk a. Ani a dawih zep deuh tan phei chuanin tih rut tih ruk riau pawh awl riau dawn nih chu. Umm mak khawp mai. Ani sanghal i kah theih miah loh Chungchang khan ti rawn sawi deuh zawk kha enge han sawi thin teh? Umm. E, mi pawh hian kha kha chu an kap hlei thei lo a, then chuanin ka kal liam tir ringawt thin tia midang chanchin thian dang te leh eng emaw kha an nia, kha lam kha chu an chanchin kha thui tak khan ka hre lo a, ka um ve alawm le, pangbal hin lo nawr a. No a hruai a. A dang te chu khatiang ah te chuan a sah te pawh kan sat mai a, kan kap thei lo a nih pawhin tikhanin hnai tawk ah hian ka han chu pawh chu zing dar riat vel a nia. A lo bung bu kut mai a, kan kap dawn thin a, ka kap hlei thei ngawt lo a. A naute te kha min en reng mai a. A, amah lah kha a sen fua bawk si maw? E, nang zawng i thil dang ngei chu i nei. Amaherawh chu ka tha lampang kha chu khur pawh a ni lo. Ka kap dawn a, ka kap hlei thei tlat lo a. Silai mu te kha ka han thlak ringawt a, a la tun reng a. Tihian naute pahnih kha min en reng a. E khai. Nang zawng kah thiang lo i nih dawn hi tun tum zawng kan in tha then mai ngai dawn nih hi ka ti rilru deuh ta. Kap hlei thei tlat lo a, A hnu deuhah khan mi rawn hmu ta kal dawn a, a kal dawn chak ah chuan khawnge ka tia ka tin a kan han hmet tho nain a silai ah pawh chu puak chuang lo a, e hei hei ngei hi lo nih dawn hi nang zawng kah thiang lo leh rem lo a a la siam che i nih dawn hi ka tia ti khanin a puak ta bawk si lo khan mi ti confirm deuh hlek a. Umm umm. Hal phusen te a ni thei mai ang em le sen puk. A ni thei mai thei a marawh chu a pian zia hian upa ten hal phusen an tih hi chu a ni lo ang em aw ka ti tho a mahse ah a veng tu nei an tih te chu kan pasal tha upa in lama hei tun hma vak thin kan han zawh leh kan han ti ti pui ka kawm te khan ah a nei tu nei anih chu an min tih sak ta a tiang te kha chutiang te chu thian te pawh khan an lo kap thei thin lo kha lo nia an amah an kah pawh khan a puak ngai lo hrim hrim. E veng tu nei dik tak anih chu. Umm chu chu kei pawh chu chu te chu ka tawn leh ka ka hmuh chu nia. Umm veng tu nei hi chu a harsa ve thin a niang. Umm Chungkhat chu chawhma ah a hlalpui ve thung. Thlawh lai kha zawl nuam rai deuh mai hi nia an lo chhuak a, ka han kal a. Lei hnuai atang hian buh karah khan kan han en thin a, ka hmu thei si lo, buh kha tha vak lem lo bawk a. Ding chung hian ka en ta a rawn kal phei zut zut a, hlam hnih vel hian kan inhlat. Ding chungin tikhan silai hi Darah pawh nghat lovin hetiang ka lek kang a, kan kap a. A lehlam lehlam hi a puak a, a dal dawl rai te pawh kha a tla sawk nghe nghe a, lai thir hi ka hmang thin a. A sangha la pawh chu tlu lo chuan mi rawn thin ta. Ka zuang zawk a, ka kap karah hian a tlan tlang ta. A hlauhawm khawp mai kha kha chu. A hlauhawm zawng ka tawn te zing a ni kan bel chhang e. Ka ti ka kah rual khanin a rawn mi rawn nawr ta mi rawn nge phin thla a kan la fit ve bawk a ka zuang zauh kha ka kap kar ah khan a tlan tlang put a put ah thlang deuh ah chuan a zu awp ta rawp ta a silai te kha a lo bung rum ve bawk a ni pahnih a puak na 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 chu a lo na a a thlang ah chuan kah nawn ngai lo chuan a zut a tal a a zut hi ta tho a khami tum kha chuan e tlem a tlem a vanduaiin bawp nei lovin kan chhuak lek lek a ni. E hlauhawm dawn hle a ni. A lai phir tih kha maw? A pahnihin i kap nge? A kap lo, a khami nghawr khan a lehlam kha a nghawr per palh a ni. A silai mu kam silai mu hi zen te pawh hi ka duh tam ve bawk a. Tin ka siam uluk a, a puak reng reng hi ri thak ri thak ri phak kan tih ang lo hi ka duh lo avang khan khami nghawr na ve deuh khan a lehlam kha a silai tar lam deuh te lo ni ve avangin a lo nghawr per tel ve a puak rual ta ha tihna kha a nia. Aw aw a lo awm e thil lo awm deuh deuh pawh in tawng nual thin dawn nih hi. Aw e Silai chungchangah pawh hian ni e ka tawng ve neuh neuh a, tin ka naupan lai hian tum khat kan belh thla leng a hlauhawm silai chungchang kan sawi bawk a. Kan patea hian tun hma tu kuli i an tih kha ram hnuaiah thlamah hian inah pawh an hawn ngai lo a, khang lai chuan sipai te khan hrang a, ram buai lai kha nia thlamah an riah thin a, an kap ngam lo va. Tlamah hian a zen silai a dah sa a hawlh muk ngai kha ni vang khan tikhan a mun a zen an thun tawh kha chuan an thun reng an kah hma chuan a awm mai thin si a, a hlauhawm dawn a nia an hriat erawh chuan a mu chuan an thun luh a viral ler lam atanga an thun a kha an la chhuak an dah tha ve mai a tikhan rama kan kal kha an test duh si a la puak thei em tih kha a han test ngam bawk si lo a kei ber kher mai engam em an ti engam e ka ti mai a kum 15 vel ka ni tawh thlamah chuan ko pangah nawh alh bawm an va dah a. A silai mu kha an thun a la ka han kap chu a vawi khat na ah chuanin a khu chiam ringawt mai a zena kha a puak lo khan a viral kha mi a zen thunna lai bawr vel leh kahna bawr lai vel kha chu rawn ut rawm mai a hlauhna chang pawh hi ka hre lo reng reng kei chuan. Tihian han thun leh a han ti leh a an thun tha bawk a niang a vawi hnihna ah chuan an kap a an puak hnuk mai kha chu e keimah pawh ka let tup mai maw a tu kuli duh tawk mai a a han thun kha chu hmawr pawh lo na ania ka let tawp mai a ka target pawh kha zung khatin ka thelh a khatiang reng reng khanin a silai chungchangah pawh mi ngam loh mi china keimah chanchina ka sawi ang deuh khan mi ngam lo leh tih thei lo te pawh hi ti thei ngam nih duh mi ve deuh kha ka nia. Umm e mipa ve tak chu ni maw? Ni ve ang chu. Umm a hlauh silai pawh chu tupuli pawn hlauh na chang pawh i hre chuang lo ni maw? Aw a tawngtawl viau tawh e ti lo khanin kah chakna te leh he Mizo kan ti leh pu a pasal tha nun a it a khatia an ngaisang ve reng reng kha ka nunah khan a awm ve a bet tlat thin kha ka nih vang te pawh a ni ang. Umm te te tanga ram bachal tur mi hrat khawkheng tur ang chi deuh hlek a piang chhuak zui ve hrim hrim a nih chu. Ka pi ka pu min thlah tu te pawh sala thei khatianga mi ram bachal chi kha an nia a chhun te pawh kan lo chhun a ni mahna le. A nia hmanlai pi leh pu chu inthlah chhawng ang hi kan lo ni ve ta maw? Aw. E ni dawn a nih chu. Chuan hei ram chhuak thang a thim a var pawh tha lo a chhuak thin in ni ta. Heng ah te hianin hei mihring ni si lo ramsa ni si lo hei rammi kan tih ang te hi an thawm te hi hriat te nei ve nual lo maw? Mite chu ka ang lo a helai ah hi chuan ka nei ka tawng tlem Khawp mai a chang phei hi chuan han tawn ve te a ramhnuai a nula hmeltha tak han hmuh ve phei chu ka chak fo thin a, ka hmu hlei thei lo a, ka tawn hmasak ber kan tawn hmasak ber thian dun kan nia chu pawh kum 15 vel kan nih laiin sahdal kan kam a, khua atanga hla vak lo tlema rial rawk deuh hlek leh Dam kur duk lam deuh hlek hi nia, hmanlai feh kawng kalna hi chu a awm ve a, mahse mi hian an zawh ngai lo a, chutah chuan an kam tur te leh sava ve khan kan va kal a, khatia kan kal kha hawng leh mai tawh tura kan duh chin tawk kan kal kan hawng leh tur kha ruam deuh hlek kawr zai deuh hlek hi kan kal pel tawh lamah hian a awm a. Khatia kan hawng leh tur lam a kha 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 chu tun hnu hian ka ngaihtuah hian a mak ka tia. Awi awm loh te pawh hi ni rum rum ta em aw ka tia. Mi pakhat hian kawng hi kan chho a, silipar hi chhe deuh hi bun a, kekawr bul a ha a, kawr uai fual nghet hnuk hi a nge ni thler pawp deuh maw? A thuamhnaw hlui tawk mai hi ha a, khatiang khan kawng kha kan chho mai sia e khai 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 kan hlauh a kan hlauh zia chu a a hmun thi zawng zawng a ding khan kan haw ngam bawk si lo. A ramhnuai lam pawn kan kal ngam tawh bawk si haw haw kan tum kawng lampang in lampang ah khan a nia. A hmel chu kan hmu lo. Kha khati ang khan lo awm ngai ni maw ramhnuai an tih kha tun hnu hian ka ngaihtuah a. Silipar chhe tawk bunin tikhan kawng thlang atangin kawng chhak lamah khan a kal chho zuk a. Rang tak hei mihring ina kawng kan kana tlan zawk ang kha chu ni lo. A kal deuh tual tual a, khi tunge ni a tia ka thianpa khan ka tiang kha khan kawng kha kan chho ta, amah lah kha hmel hmu si lo khan thuamhnaw chhe deuh kekawr bul deuh ha khan ipte pui pawh ak chuang lo a, kan veng pa ah kha tiang kha rawpui pa ah hian hmuh tur kha. Han ngaihbel tur kha tumah an awm lo. Kan haw ngam tawh si lo, kan kal ngam tawh bawk si lo. Eeh a ngaihna kan hre lo. Ka mitum a kan hlauh zia leh thil mak kan tawn kha ah hetiang pachang kan han ni ve hnuah pawhin ka la tawng lo hrim hrim kha ang ngat phei ka chu. Umm umm a nih chu chu maw? Umm. Ramhnuai lamah chuan in awm rei em? Awm rei e, rei deuh kan awm a, khua tlai tawh a tih ngaihna awm lo a, ramhnuaiah kan tana zan han riah leh naupang hlei rual takin a han tawm reng lah kha thil a tlai zel anga a thim anga hlauhawm tawlh tawlh dawn tih kan hre tho bawk si, kan haw ngam si lo. A tawpah chuanin thih leh thih kan tia a zawn kha tlan pelh a rang tak phak ang tawk theih ang tawk a chak a han tlan pelh a hawn kha zai kan rel ta a khang kan in a hnuhnung zawk ni kan ngam bawk si lo hma hmasa zawk ni kan ngam bawk si lo. A hreawm duh khawp ang. Aw kawng ah khan ah naupang ta chu Kawng zim deuh ah pawh khan a in rual chiah khan kan kal ngam ta. A mang an thlak duh khawp ang chu. An thlak khawp mai. Tikhan a rual chiah hian kan kal a, a zawn kan thlen dawn hian theih pat phawk in kan tlan a. Chuan kan tlan pel hnu pawh khan hmasa zawk kha chu kan ngam tawh ta. A hnuhnung zawk ni kha kan ngam lo a, a hnuhnung zawk awm lo tur khan a rual kha kan tlan zel a. Tikhan ah thih leh thih tih a hlau chung chung a tlan na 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 zawng a ni khan khati zawnga min tih tum te kha ni lo khan eh kha a mi hunah khan a awm avang khan kan him te pawh a ni mai thei a. Ah tiang chuanin a tlai rei te ngiang kan khel hnuah kan ral khel hnuah thih leh thih tiin kan tlan haw san thei ta. Khang ang kha chu kan hriat dan chuan mipa Mipa putar lampang a nia, khatiang ramhuai a ni emaw lasi a ni emaw pawh ni se mipa a ni kha mi tum ami kha chu. A sam lampang te sei hnup em? A sei hnup pawh aw hei mipa tunlaia boys cut kan tih ang a hei kawng lel lawl lampang kha chu ni lo a, sam sam meh khat tawh tak ang khan kan hmu ni ber mai. A hnu A amah kha a bal hmel aw a fai lo hrim hrim. Aw aw. Thuamhnaw rawng pawh kha lar lampang kha a ni lo a hei a uk lar a a uk bal maw? A khatiang tawngtawl tawh tak mai tlem a fual lampang kawr chung lampang ang lek lek hi a ni. Mihring pangngai ang chu ni dawn lo hrim hrim a nih chu. Aw. A hnu a hnu a chhang en leh pawp chak awm duh awm lo ve. Aw e, kan kal tawh lo reng reng. Kha mi kawngah kha chuan. Aw, chak awm dawn lo em mai naupan lai phei chuan maw. Umm. Nung sawh nawn tih ang chi te kha ni thei nge em? Nung sawh nawn tih ang chi kha khang lai khan a hnu deuhah kha chuan a rawn lar ta aw. Nung sawh nawh kha Tun hnu an sawi kha chuan mihring tho a thisen hmanga khatianga dawt a sum dawng deuh mihring pangngai hi an ni an ti a nih kha chuan nawng sawh nawh kha chu a nih chu kan ring lo deuh a, a kan naupang lai pawh khan ramhuai hi a tam kha an ti ve a nu leh pa te pawh khan naupang min hauh nan leh kan tap kan ban na tur atana bang rawh ramhuai lo kal ang te kha an ti mai mai zel a ramhuai kha. A la awm ni ngei tah khan kan ngai a khatiang ram ramhnuai lampang mi an nih ka ring zawk mah. Umm a ni maithei ni. E tung te chu e sawi chhuah lo tan chuan lo ui awm em a nih chu mawle tawh. E sawi. A khati lam khan an hrut deuh law law ila. Umm. A kha kan thu a kal tluang bawk a. Tumkhat ka sakhi chang ka hawng hi ka beidawng ka van nei lo hawng a kha. Ling road ah hian ka ka hawng a, a hma ling road atangin ko panga awm a chu ko panga chu hma a feh kawng pangngai a nia ling road nen khan a peng hrang ta. Chu mi ko pang zawn ka thlen chuan Khap khat vela inkar hla khap khat chu tling lo deuh mai thei han teh chu. Zan thil mahni hian a lo meng sen Rual mai a. Mau chu bike in ka tlan hawng a. Eng nge mawni mai mai le ka ti a. A chhuk em avang khanin ding ta lo chuan ka han fiah lo a kha kha eng nge tih tur tlem hian ka la hre lo. Chu chu a lo meng sen huam mai a, a mit chu ka sawi ang khan khap khat ai hi chuan a tawi deuh ang a, ka ti ang kar kha ania a mit a sen leh sen inkar kha maw. Eng nge mawni mai mai le ka tia hnuah khan a ka han en ta lo va a, ka tia kawng thleng vel mihring chen vel hi chu ni a san zawng kha. Chutiangah chuan a lo meng sen bawk si, thingbul te lo sen turin lo hal leh eng emaw kang a awm bawk si lo a. Ka ngaih kha chu a tha lo a, a hlau ang zawng te chuan le ka hlau pawh ni chuang lo nain eng tak niang maw ka tia. Chuan rin danin va bak thingkung a lo fu te hi nge niang a ka ti. Va bak te chu an hmu ngun hlei hlui a, lamlian ka zu thleng thla pawh va bak te chuan lo bawk a ti khan a mit kar pawh zum khat emaw lek kha nia maw a sen a pawh a sen chhek deuh a, khatiang kha ania va bak chu i ni lo phawt mai. Enge ni khatiang laia ko panga sen lutuk mai a. Menga min lo en tu kha niang che aw ka tia, kha erawh kha chu ka hre thei ta lo a ni. E, mihring pangai chu ni lo phawt ang, ramsa pawh nih hmel loh phawt a. Aw. E, eng emaw tak chu niang. Kha kha thil mak a ka thianpa te pawn tun thleng hian kha kha i han confirm lo a nang mi luhlul huaisen hang te chu lo han confirm la chu Chanchin sawi turin ngah dawn teh lul nen te kha min ti a ni khawp a sin. Amaherawhchu chu chu a chhuk em a, khatianga han confirm a, han ding a, han ti tur khanin ka kha laia lo dinna lai kha chhuk deuh kha ni vang khan nachang ka lo hre lo alawm mawle. A hei kei teh lul min kawm avangin lawmthu kan han sawi ve hrim hrim bawk ang a, a tawpna lam te chanchin dang te min la kawm duh anih pawhin A hun dang remchang ngah te pawh ni e. Ka la inpeih reng e, chanchin mi te ang chu ni lo mai la, kan lo nei ve nual a nia. Chuma tan chuan kan duh tawk dawn em ni niang? E, awle awle, a lawmawm lutuk e, i tawn hriat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak a, ka lawm lutuk e. Aw, kei pawh ka lawm e.